ole ngai thatu te invain chibai leve kule tun tuma thon thu kalau soi tur hi ama khan kalau soi to a ma che copyright alo oma wang khan ka delete le ta a chen khat chuan in lo ngai thman to na a alangai thalo atam zuk in ni do na wangin tun tuma hian karon soi thale do na lo ngai thatu te po in khonga ya lo ngai thanon le theu tu ring ka han som chewani e man lai hun rei to tak maya khan lal ram ro pui tak mai hi a oma chu lal rama an lal chu ma ni thudu tak mai le midang te thurun ngai cha ngai reng reng lo mai hi ani a chu ba ka dan a thlak le om zene lo tak tak mai te siamin chu adan siam chu zom nge nge turin alal rama mi pui te chu anur lui chin bokani chu lal chuan fanu mel chale fing em mai hi aneya aming chu matilda ini in lalfanu matilda chu apa anglo tak mai in thil engkim ngai thua chiang ma chalawa timai mai ngai lo hi ani a apa mi zia thalo tak pai po chu angai mo in apa chu za tak chung si in thuron te pe in afui ve fo thina ma si lal chu ma ni thudu le lulul tak mai ani wang chuan afanu nei chun matilda in afui na te po chu engatan ma ngai lovin azom du ngai chuang lavani ni khachu matilda le lal chuan tuk chuan an e du na asiam tu ten e tur anon chop chu lal chuan lo en wangin alu le bok mo kawa han ne tu takem alu hi ka e pe lavani ti in alo ang muar maya matilda chuan apa ne na chuan kapa alu te chu e tur si sel tak mai ani lum enga tinge ingai nat mi alo mai le ti in odam dap mai in alo soi ve a lal chuan matilda ma se tui ka tilawalum tui ka tilawani chuan e tu thatak ani lo ti na ni chu wangin tu na rang chuan kanla ram chunga hian khoila ya ma alu chin to lo turani ti in thu chua ka chiam tir do na ni ti in aron soi tamaya lalfanu matilda chuan ma che ka pa chu tiang dan chu i chiam ani chuan kanla ram chunga mi pui te hi anlung oi lo don te mai nia ti in alo soi vele vata ma che chu tia matilda in han soi nuwa po chuan lal chuan aril ru chu ala thak du chuang lawa lalfanu matilda ni na chuan kalaram chunga cheng an yang in mi pui te hian kadan siam chu an zo mai turani chu an lal kani anga min za na lan tir na na an ti turani ve reng alom ti in alo soi le thata chu adan siam chu a thlakin mi pui te tan alung oi thlak lo hle dona ni ti chu angai tua ve reng lawa ama du dan chau chu ti hlorin tumin angai dan chu thaber anga ai renga chu wang chuan chu adan siam a thlak le chu lo tak mai po chu mi pui te ne na chuan puan dar tir chu le ngalin chu mini tang la la chuan zom ngal turin thu apetani mi pui ten an la lina dan thar siam chwale ta alu chi na khap na dan chu an lo sha rual chuan lung oi lovin kong an zo ta a chan chu ti hun lai chuan an la ram chunga chuan alu chu e turata na an rin pui ber ani wang ani a ma che chu mi nuwa po chuan lal chuan mi pui ho te kong zo po chu engatan ma ngai lovin adan siam chu asu du chuang mia alawani ni kha chu lal chu a thui shwai pakhat nen chuan lal in huan chunga chuan an leng kwal vela chutia huan chunga an kal kwal vela chuan lal chu a ha chiaw ta thut maya chutia lal a ha chiaw vele chuan a thui shwai chuan rang tak mai hian lal ber shisel takare takdam turin du sakna ka hlan che ni ti in alo soi ngal vata lal chuan a hnung zui tu pa chu hanen pa chuan iti thahle mai kha thil thatak ani e chuan hela ram chunga cheng mi pui ho zong hian in lal kani angin kalaka hian za na in lan tir hi
in ti tur ve reng ani ti in asoi ta a lal nung zui tu chuan lal chu za taka lo en chungin ni e lal ber chu di kalum ilaram chunga cheng mi pui ho jong ti hian za taka che bai buk cheli hrisel taka rei tak idam thina turata na du sakna hlan che hi kan ti turani e ti in alo soi vele ngal wata chutia a thui shuaina a han soi vele chuan laril ruwa chuan thila thlak tak mai alo lang le tatlat maya ti chuan a hnung zui tu hne na chuan ole tu na chuan dan thar thadeu mai ka ngai tua chuak le tu ni vo in ni chang chuan ka ha chiawa piangin kalaram chunga cheng mi pui jong ten arwalin hrisel takare tak kadam reng theina turin du sakna min hlan zia thin turani chu thu chu tu na hian ipuang chuang ngal turani ti in asoi le tamaya chutia asoi zo ruwa chuan chu dan siam chu tha ati em awanga lim takanui huwa chungin akal son ta a anung zui tu pa ero chu alo shil hai le thunga anla lina dan thara a thlak le chu lo tak mai asiam chuak le ta chu poi alo ti ril ru hle ni ti chuan anla thu pe kani mi awang chuan chu thu chu anla rampum pui maya chuan an puang dar le ta a mi pui ten chu dan thar chu an lo sha chuan ashem hacha piang chu anla lina dan a thlak le chu lo tak mai jenei lo em mai chiam chung changa chuan an lom lo tlang em veka amai ro chu anla dan thar siam chu mi pui te chuan an zum lo fin via turin ko thler vela te chuan sipai hote an te kwaring bok si wang chuan tu man an zum lo ngam lawa lung oi lo win han phun noi deu ma se tu ma chu an lung oi lo re ngam chuang lawani chu wang chuan mi pui te chuan an lal dan siam chu eng ti kong zong pu in an zum nge angaya chu ta tang chuan lala ha chau vele chuan mi pui ho zong ten an lo hria ta lal chu du sakna an lo hlan theina turin sipai pakhat chuan dar avuri ngal wata ti chuan mi pui ho te chuan an ti tur chulte kalsanin mun khata an kal khoma lalber hrisel takin rei tak damang che ti in du sakna an hlan ta hlomani chula rama chuan beram vengtu tlangval rethei em mai ma se fingle rin om tak mai ni thung Freddy a hi a oma ni tinin beram venga akal chua chia wang chuan ani chuan an lalina dan thar a thlak tak a siam chua chung chang chu alo la she ve ji lawa ni kha chu thilpui mo ti turin khopui chunga akala chuta chuan ko thlera akal mek la chuan dar chu aron rile ta ral maya chu vele chuan mi pui ho te chu an ti tur chulte kalsanin man mo takin an lo tlan khoma ti chuan lalber re tak damang che ti in du sakna an hlan ta hloma chu Freddy chuan makati in angai na ashilo hle maya abulami ti ne na changa thilom zia ti han sha ve dang nuwa chuan an lal dan siam a thlak le jenei lo tak mai chu zom ve kher chulin ashe talawa mi pui re thei tak mai ten an lal ha chiaw wang mai maya an ka tho chu lai te kalsan angai chu poe ti in mi pui te chu alai na khle a chu wangin an lalina dan a thlak le jenei lo tak mai chiam chu ani chuan zom ve atum lo bur mai ani ko thlera mi zong ten an lal chu hrisel taka rei tak dam tura du sakna an hlan lai chuan Freddy ero chu engma choi velawin ngoi rengin alo dinga chu sipai pakhat chuan lo hmufu in Freddy chu aron pana engwanga lal thupek zom lo ngam nge moi ni le tuna hian lal chu hrisel takadam reng turin du sakna i hlan ve ngal turani chu tuna hian isoi ngal lawani chuan lal ne na shuai ininga ti chuan shem in nge bok don ani ti in aron wawa Freddy chuan
huai sen le mani engine tok taka chu chipai chu lo en chungin achan chu ke chuan he dan atlak tak hi ka zoma chulna ka she velawani idu dan ang chuan min ti mai ru eng tiang po in min nur lui ma la chu thu chu ka soi ve don chuang lawani ti in alo changa ti chuan chipai chuan Freddy chu amana lalne na chuan akal pui ta ni ti chuan chipai chuan Freddy chu lalma a chuain lalne na chuan Freddy an lal chu du sakna alan be du lo thu te chu a han soi ta a chu thu chu lalin alo sha chuan alo thin ur nga hle a Freddy chu thinrim taka lo kok chungin nang hi ka thu pek do dal ngam ma saber tuini nang hi an min ngai nep deu ti na em ni engwangin nge ka thu pek ang chuan iti ve mai lo chuan tun chau hi hun inei tu e tuna hian hun cha ila nei lai hian du sakna chu min hlan ve mai ro le ani lo chuan eng ti kong ma in shemna ipum pel don mi alawani ti in alo wang ngal tun tu na Freddy chuan lal hena chuan lal ber ke hian englai ma in ke nyam ngai reng reng hle nem che chu chu ka ti tur po ani lo bokani amai ro chu he dan a thlak tang mai isiami ro hi chu ka zumna chan tur ka she velawani ti in alo changa chu vele chuan lal chuan thinrim em mai in vengtu te u he tlangval hi man ula khai hlum ngal ro u ti in thu apeta a chu ti lai chuan Lalfanu Matildai chu lal ro rel na bin dan chunga chuan lo lut ve in ni lo ve ka pa khonga in ngai tuanon le ru chu tiang thil chu iti thei lawang aron ti a lal chuan thinrim em ai hian engwangin mo engwangin nge min lo dan Matilda alo ti le tuara Lalfanu Matildai chuan odam dap mai hian achan chu mo ka pa he Beram vengtu tlangval rethei tak mai po hi aril ru min thei lovin I khai hlum tamai ani ti mi pui ten an lo sha thona chuan mi pui zong ten nangma an lo do dal mai don che chin chu tiang ani chuan iram ro rel na hi al po in atur pha thei don ani ti in a soita a chu tia Matilda in a han soita ka chuan lal chu thinrim hle ma che ain peng dai ve ta a Matilda ne na chuan ani le ka fanu nangman he Beram vengtu tlangval lulul tak mai hi arilu hi min han min sakti ti in a soi ve ta a ti chuan Lalfanu Matilda chu Freddy pula chuan awakala Freddy enga tinge lal dan chiam chu izom ve mai lo ti in a han zota Freddy chuan Lalfanu achan chu he dan hi a thlakin omzia anei lo hle ti ka shia a chu wangin zoma chulna ke chuan ka she velawani englai ma in lal ha chiaw lai hi kalam hungai reng lawa chu tiang ani si chuan engwangin nge mu hau se lawin lal chu shisel takare tak dam reng turin du sakna kalan kherang ni chu tiang ati chu thil a thlak tak mai ani zo ka chin ti in alo changa chu Beram vengtu tlangval fingle huai sen tak mai Freddy chu Lalfanu Matilda chuan a han ena a huai sen na le a finna wang chuan angai sang ta em maya chu ti lai chuan thok le khata Lalfanu Matilda chu aron ha chiaw ta thuta chu vele chuan Lalfapa chuan hoi hom em mai hian Lalfanu za Shizel takin rei tak damang che ti in du sakna alo hlan ngal wata chu lalin a han ria chuan makati in a thin ur thar le ta hle maya Freddy ne na chuan tuna khan ka fanu po du sakna I hlan ani lom ni engwangin nge ke ka ni wanga du sakna min hlan du ve reng lo tuna hian du sakna min hlan ve ni chuan rang ka chak mang ve ka chak in ro pui tak mai ka peang chenga chuan mi hausa tak maya ka chiam bokang che chu enge ngai dan le ti ina asoita a Freddy chuan min chi thiam jok mai te lal ber engtin po min thle ma la karilu hi min sak thei chuang lawang achan chu thil dik lo le
zenei lo taka thil ti hi ka du ve lawani ti in alo chang ve le a nasa taka a thlem hnuwa pu Freddy an athu pe kanga ti du reng lo mai chuan lal chu ati thin ur zual le ta hle maya vengtu sipai ho te hne na chuan thu pe in Freddy chu sabom omna pu ka chumi zana chuan ria thir turin thu apetani ti chuan lal thu pe kang chuan an ti chui ta ngala Freddy chu sipai ho te chuan sabom omna puk lama chuan an shuaya ti chuan sabom pu ka chuan an da lu ta ni chu sabom chuan ni lenga engma alo le ei lawa wang chuan ajila lo jam to em mai hi alo ni a Freddy a alo mu rual chuan ei tumin alo pan ngal shuawa ma se Freddy chu tlangval huai sen le ma ni in ring tok tak mai fing tak mai ani wang chuan chu ta po chuan chi ai buai lawin ai te jang chuan sa apai chu ala chuak ngal wata ti chuan sabom lama chuan a the phei ta a sabom ka chuan lu chatin sabom chuan alo e ngala chu sa chuan muthil na hlo Freddy chuan alo phul sa diam mai hi lo ni in Freddy apo abe ma ho chuan tui takin amu hil ngal ta bor mai ani chumi zan khwa chuan sabom chu tui takin amu hil ta chara Freddy po chu sabom bula chuan thu ve in tui takin amu hil ve ta ni chumi tu zinga chuan Freddy chu ron en fia turin lal chuan vengtu sipai te chu aron tira ma che an be se lo tak mai in Freddy chu sabom bula chuan tui takin alo mu hila ataksa te po chu an han en vel te po chuan liam engma alo nei lo le ngala chu makan ti in angai na an shilo tlang hle a ti chuan Freddy chu lan hne na an shwai le ta ringot mai ani lalpo chuan Freddy a himpia la alo let le alo mo chuan mak alo ti ve hle boka Lalfanu Matilda ero chu alo hlim em mai thunga lal chuan Freddy hne na chuan ni zan chu I hlau via wang chu ti ro chuan tu na chuan du sakna min hlan ve du to nge in karing chu ti kem ti in alo zota Freddy chuan mani in ring tok tak mai le wai sen takala chu lo en chungin chu karing chi alawani lal ber achan chu tiang thil zenei lo chu kati na chan tu reng ka shelawani ti in alo chang le ta a chu ta chuan lal chu alo thin ur le ta hle maya sipai ho te hne na chuan vengtu te u he tlangval lulul le chim om tak mai hi sanghal ko ham tak mai te chena pu ka khan in da le turani tuna hian shwai bo ngal ro u ativin le ta tuara ti chuan lal thu pe kang chuan sipai ho te chuan Freddy chu an shwaya sanghal ko ham tak mai te chena pu ka chuan an da lut le ta ni puk chunga chuan sanghal pani lian le kolmel em mai te hi an lo oma Freddy a an lo mu rual chuan an ron pan le ngal shuawa Freddy chuan rang takin ai te changin a pheng long chu a phor chuak ngala ti chuan pheng long chu thiam tak mai in a han tum ta hlar maya a pheng long tum ri chuan sanghal pani te chu oi mu in tui takin an mu hil ta a an bula chuan Freddy po chu thu ve in thlamuang tak le ngai tha em in amu hil ve le ta ni chumi tuk jinga chuan Freddy chu ronen dikle turin lal chuan sipai pakhat chu aron tir ve le ta a Freddy chu engma hliam po nei lawin sanghal ho ti bula chuan alo mu hil mai ani ti aron mu chuan makpu ati to lawa Freddy chu angai sang hle to zo kani ti chuan vengtu sipai chuan Freddy chu lal hne na akal pui le ta a lalpo chuan mak alo ti le hle maya oi po a har sa zo khle mai engting nge himpia la ilo le the mai thin le enga tinge chunga hian engthil thaloma a thlen the reng lo mai ni ti in alo zot ngala Freddy chuan lal hne na chuan chumi zan hi a
savom omna puk le sanghal pani te omna puka an dalua athil ti dan te chu a shilve ta veka Freddy thu soite a hanria chuan Lalfanu Matilda chuan Freddy a huaisen na le afin na te chu alo ngai changin alo za le zual sotani Lalpo chuan ti le zel dan tur po a she tolawa Freddy ne na chuan ilaka ka thil ti zong te hian engma omzia anei silawa chu wangin ti le zel dan tur po ka she tolawe helalina hian omvela lal in chunga ngei keima thu nei na hnuaya I om chung chuan iril ru hi min nge ka tum don ani ti in a soi ta ringot maya ti chuan lal thu pe kang chuan Freddy chu chumini tang chuan lal in chunga chuan cheng ve in a zui ve ta ni Freddy chu tlangval fing le ngel tak mai mi kom hlim thiam em mai ani wang chuan reilau te a chuan lal in chunga na thok tu zong te chuan an ngai na ngal em veka lal in chunga na thok tu po mai chu a thiana a siam vek maya Lalfanu po telin mi tu po mai chuan Freddy chu an ngai sangin afin zia chu an she chiang zwal tel bokani amai ro chu tiang chu ani la in lal ro chuan a thei top lo chua ve ma che hunre tak Freddy a lal ina aum ve nuwa po chuan Freddy ru chu ala thak danglam chak thei chuang reng lawa chu wang chuan a be dong ta a Freddy ne na chuan Freddy enga tinge ka duang chuan iti du reng lo mai le iril ru kam hin the na turin eng thile modal ti the ka neim khonga in min shil mai ti in azot ta ringot maya Freddy chuan lal ne na chuan lal ber du sakna ka hlan chi aya thilpoi mo jok buai pui tur hi atam lu tu ka sin khunga in ka rualin khopui chunga ilawkal ve the angem ti in alo changa lal chuan Freddy ana somna chu lorem ti in asipai hote nen chuan Freddy chu in khopui chunga chuan an kal ho ta ni ti chuan Freddy chuan lal chu an laram chunga mi rethei tak chen na venga chuan a shwai ta a chan chu chulai huna chuan mi rethei hote nun dan te an nun shom zia te lal chuan amit nge in han mu ve che ati wang ani a mi rethei hote che na mun an wa thlena an khu sak dan te amit nge ya han mu ta ka chuan lal ril ru chu a khoi ta hle maya lal in chunga nuam sadaka a khu sak la in alal rama mi pui tam tak te chu nun shi om le rethei em in an lo omani ti a han sha ta ka chuan a ril ru a shi om thar ta hle mai ani Freddy chu lal bula chuan lo kalin lal hena chuan lal ber I ha chiawa wang mai in ilaram chunga mi pui zong te hi du sakna hlan tur che in dan khau tak mai isiamani ti ro ma che mo lal ber han en vel ma te ilaram chunga mi te an din mun shom zia hi khatiang dan a thlak tak mai te kha chiam mai lovin heng mi rethei tak mai te hi an din mun te hi ngai twa turi ni zo ka sin dan om je nei lo le a thlak tak te siam reng lovin ilaram chung mi pui te din mun hi zir chiang thin jok la acha ka ti ni ti en a soi ta a Freddy thu soi chuan lal ru chu a hne hle ni in alanga ti chuan Freddy chu azui le ta zela Freddy chuan mun pakhat wana mi ten na chi sang an lo thona huna chuan a shwai le ta a chulai huna chuan kut na thok tu mi rethei tak te chuan an mani na tur theu chu an lo thok mol hloma an bula chuan lal le sipai te le Freddy te chu wakal na in an na thok lai chu an lo en thapa chuti lai chuan lal chu a ha chiaw le ta thut maya lal ha chiaw ve le chuan sipai chuan dar avori le ta rala dar ri an sha rwa chuan na thok tu te chuan an na tholai te chu man mo ta ka kal sanin an lo tlan khom dora lal ne na chuan lal ber shisel takin re tak damang che ti in du sakna
an ron hlan ta hloma chuta chuan lal chuan adan siam a thlak le chu lo tak mai in alarram mi puite ati buai zia chu a hri thiam ve ta a Freddy ne na chuan ilo soi ti kani Freddy tuna chang chuan he dan a thlak tak mai hi tu man an zoma chul to lawang tuna la la hian he dan hi hli ani to ti kapuang ha le tuna chang chuan ka ha chiawa wangin kalaram chunga mi puite hian tu man du sakna min hlan angai to lawang chuan kalaram chunga dan thar engpo ka chiam donin midang te ron ma sa in an ngai dan te kalave jel tunga chuan kalaram chunga mi rethei jok te an din mun choi chan ani theina turin an din mun te jir chiangin an tan thei to ka chwa jel to don ani ti in a choi ta a chutia lalin a han choi chwa ta ka chuan Freddy chu alo lom hle a lan ne na chuan ole lal ber tuna chuan thutluk na dik tak isiam ta e ti in hlim takin alo soya ti chuan Freddy le lal le sipai te chu lal in lama an le thau le ta a chumini rang chuan lal chuan dan a thlak tak le zene lo a chiam le to ngai lawa alal rama chuan mangai na le dik na a ro relin mi rethei jok te po chu angai to in angai sak to em a chu wangin alarram chunga mi puite po chuan an lal chu ama jong a in an lo za in an lo nga sang ta hle mai ani chutia an lal ber alo in chiam thata ka chuan an lal ram po chu ama jong a in alo thang duangin sumle pa ya po an lo ho sa chak sot em a an lal fel tak ro rel an hwa ya chuan mi puite chu hlim tak le thlamuang takin an ta zel ani Freddy po chu lalin a so mangin lalin chunga chuan a cheng chun zom ta jela Lalfanu Matilda nen chuan an hun tam jok chu an mang don thina chutiani tin mai an hanin mu reng ta ka chuan an in ngai na te chu alo zwalin an lo in mangai ton ta hi ala chu lalpo chuan alo mu mai hau lawa Beram vengtu tlangval fingle hwai sen tak mai Freddy le Lalfanu Matilda chu lalina chuan ro pui tak mai in ai ne tir ta a Freddy le Lalfanu Matilda chu nu pani in lal aboral nuwa po chuan ro rel tu an ni chun zom ta jela dik tak le fel takaro an rela wang chuan an lal ram mi puite po chuan an ngai na in an za hle a ti chuan mitin chu lim tak le in mangai takin an ta ni ole tuna chuan pathian thui ilongai thlang u thu fin te bung som pangana chang thumna thu hi kan chiarange lalpa mi chu muntina a oma thil tha le thalo a en thareng thin englai pu a min mureng tu kan thil ti zong te lo she ve vek tu pathian nung engkim ti the kan ne ni ti hi sherengila kan bula mi tu ma omlawin kan thil ti te chu min lo mutu emo lo she ve tu ma omlo po ni si pathian ni ro chuan englai mai in min mu lo lai le kan thil ti sha lo lai ani ve ngai reng lawa chu wang chuan eng thil po ti do ni la pathianin min lo mu ve reng awangin he thil hi ti la pathian alo mangem pathian du zong ani em ti hi kan ngai tu ma sak fo hi apoi mo hle ni